time and distance kan kalanga time and distance hi topic poimo tak me ania tin equation hi MPSC ate banking ka te SSC ate chok nge turang ai ania chuangin uluk tewin man tumila tuna video ma saber hi uluk tewin kan ngai thadonia le kan shia thawangin speed chuan nge thu kan ti chuan speed equal to distance by time ni ta ni tro chuanin ti hianin karon denote me nga speed hi e sangin longai tai la distance to d ne nga time to t amzia chu s equal to d by t speed equal to distance by time tinani le speed ka son don chuanin distance by time a distance ka ne nga ya a time ka ne ngai bok tina tro chuanin time hi ka son don chuanin distance by speed time song tu chuan distance le speed ka ne ngai tina chuanin distance song ve don tai la time into speed time le speed ka ne ngai hemi formula tanga lo chhuak vi ka ne tuni mi formula pathum kan zia hi ham je chu time ka son don chuan hei speed hi hon chu thang atro chu time equal to distance by speed ti khanin distance ka son don chuanin speed hi chawanga time into speed khani ve ne me do na je chu formula pakhat hemi ka thiam chuan a pathum hen ka sha thei chu tia by hat pu bangai chong lawa hei formula pakhat tanga lo chhuak vi ka ni ti ka kan sha don ne chuanin kan sha tur poi mo deuh chu problem kan chaw nga in 1 minute khata hen second exam nge ma 60 tro 60 seconds on tani chuanin 1 hour dark car khata minute exam nge ma minute sum ruk 60 minutes tro chuanin ni le dark car khata hen second exam nge man ti chuan 1 hour dark car khata hen second exam nge man ti chuanin 60 minute into 60 seconds omzia chu hei 3600 seconds dark car khata chuanin second sang thum zaru kom don tina tro multiply kherlo pon 16 to 60 kan ti po khan dik thonia chuanin 1 kilometer khata hianin meter exam nge bang sang khat 1 kilometer equal to 1000 meters tiang hian ai unit convert a ngai thina kan an sara khanin than ka chu second sa convert ngai te minute convert ngai te kilometer convert ngai te meter convert ngai te kha om noi do na chu wangin hemi a include na hi kan share ta ngai ni chuanin kan share tur chu hi second khata hianin minute exam nge kan ti chuanin ma mian khan 1 by 60 minute don tro second khata chuan 1 by 60 minute om sia chu atle ma changa alian kal don chuanin divide ngai chu lo chin se ro hei 60 chu khani me to 1 by 60 ang khan chuanin hei dona po minute atangin kal don ta hi tam so ani tro chuangin 1 by 60 ani ve thungang 1 by 60 chuan hei nivel thung ta se second khata hian dar car exam nge mang 1 by 360 1 by 360 so mang chuan meter hi kilometer a convert le don tai da 1 meter equal to exam nge ya 1000 hi tai na thai chu thlame nga tro chu 1 by 1000 kilometer he kan soi fia le nga second hi minute convert don chuan 1 by 60 tro chuan minute hi hour convert don chuan 1 by 60 chuan second hi hour convert don chuan 1 by 3600 chuan 1 meter hi kilometer ka convert don chuan 1 by 1000 kilometer kinani thil pakhat poi mo tu 1 kilometer per hour 1 kilometer per hour hi meter per second in convert don tai kilometer khata meter jang e sang khatra chuanin
darkar khata second sang yom kha 360 chonin meter per second chu 518 equal to 5 by 18 meter per second om zia chu kilometer per hour khan meter per second ka convert don chuan 5 by 18 ka multiply a he chin sia ro na kina chuanin he ka mang direct to don ne he 5 by 18 hi chuanin 1 meter per second hi kilometer per hour convert ve thung don tai da chu insan nge diam he mi de ning che hi mai 18 by 5 kilometer per hour hay kan chin sia nge ngai ni he mi te pani hi 1 kilometer per hour hi meter per second convert don chuanin 5 by 18 ka multiply ngai chuanin meter per second hi 1 meter per second hi kilometer per hour ka convert don chuan 18 by 5 multiply ngai he mi hi kan lo chin sia don nia nikina khanin problem kan so huna khanin he kan mang direct to bang hetiang ngai so khel ngai lo tur hianin tu da hianin alo chhuadan kan zira ka alo chhuadan kha chole khel ngai to lo turin he mi hi a formula deuh lekin kan chin sia don nia cho hetiang ngai mi te zong zong ne hian formula me kan shen lo ngai 5 by 18 ti te 18 by 5 hi